ZPM PAC member Pu TBC Lalvenchhunga'n ZPM in thuneihna an chang a nih chuan kut hnathawktute dawmkan chu an hna hmasa a ni dawn tih a sawi. Vawiina Hachhek West Block ZPM in Thinghlun Community Hall-a Political Training an a hmanpuinaah Pu TBC Lalvenchhunga hian a hlawhtling apiang an hlawhchham a, sorkarin thlai a chintir apiang hralhna a awm lo thin chu a beidawnthlak hle a ni, a ti a. A taima leh thawk chhuak hnemte beidawnna thuk ta lutuk hi zpm chuan na an tihpui a, Pathian leh mipui zara thuneihna an chang a nih chuan kut hnathawktute dawmkan chu an hna hmasa tur a nih thu a sawi. AMC Corporator Christina Roluahpuii pawhin ram tana an inpekna chu Pathian rawngbawlna a ni tih a sawi a, party ringawt ngaihtuah lova mipui tana hnathawk thei thlang chhuak turin mipuite a chah a ni. Zpm hruaitute hian nimin khan reng dila kuhva chingtute kawmin an harsatna te an sawipui a, tukin khan kan hmun chheh vela kudam thenkhat te enfiahin Mitdel lui leh Thinghluna Mizoram leh Assam ramri vengtu sipaite an tlawh bawk.